tun thuma chuan hlo om lor khawm kan chhir dawna a tawp thleng ami lo ngai thlak sak turin kan ngen du che ani tun hma chuan Myanmar ramah hian ramhuai na thaw thil mak le ti mak tak tak hi hriat tur atam thin khop mai thil thleng thar ni lem lo ma se in rang nia an sei kan lor khawm den te ang pakhat na chan ta ji khua a in rang he thil hi fin na khovel chan chin bu chuan August ninga sang ni som khan he thil thlen na hun pudo khan pa wate ina kalin thil tak tak ani chi empty a chui zui nge ani pudo khan pa wate hi nu pa chawa khosa ania an in bang chu da pa sak ni in chuata po a then thingphel a then dap chik vuak be in lian vak lovania ni tin khosak in dap chop an nia e an thil ton mak tak mai hian tok fang chu an khosak ati boi viau nge ani fur kho chiat lai takania zan khat chu chuat lai a mi hring pen ri khau thom le chuat hiat thom an thri a pa per mutui lai chu a har lol maya thom om na lam chu kol phetha khonwarin a han ena ma se engma a ngolaba mak atiril ruviau maya mutle mai tuma a in tin tu lai chuan voile khata in huai tang chuan a kor hak lai chu aron pot vak maya chu mi zan chu an hlau le ani atir lama chuan kho chung tlangwal om thadu lo thil ti a an han pu dewa ma se chu tianga han ti pei tur om ang an hriat mai lo ba ka rin hlel tur em an hriat lo wangin mi hring ani an ring talwani atir chuan zan lama a thok deuh bera zana an vok chobel chuan lai te chu halloween suan thlale ngot zela anin chunga chuan thil mak deuh a thleng ta fo maya a rei tak deuh nu chuan zan lama chau nilavin chuna te po chuan a thom an hreta thina zan lama chuan saju chozong ang main a thom an a thin hle a chura an thil da te chu a hai tharum rum thina chuna ero chuan in leng om lo lain lung aron vom lut ur thin in an sei he thla rang he chemak thei khop maya pudo khan pa wata nu pa bok cho chan lai te hian a chem man mek lai le a kuang ko chan mek lai te hi ada son saka chuat lai ada dei zel maya a huang taw ang reng beu ni in an sai a chang chuan a thom na da kom te chu chuat lai a vom kom nur thina thom engma nei nia lo hian an bang te hi pon lama tanga fruit kual vak zel maya a rei deuh nu phei chuan hlau lam ai ma in mak ti lama a thok thin ani ome a chang chuan zana an mut lai te hian an tholen chu aron keu sak ial ni in an sei bok a thom aron na tiela a thom awang hian ina pho riak ngam lovin mun danga te anan riak ve thina ma se mak ang reng tak mai chu ama pupa wa chuan mun danga kan ria poin min ron zui zel maya mu thei lovin min ti boi zui zel ani tin a sei hial ani heram huai che dan hi kho chunga pathen khat chuan atak ani an ring lova fia an chawa ni khat chu papa khat hian a chawa a in ro saklai tak chuan ram huai na ron bei thut maya a taksa hun ranga a beng vak maya a khoi sil le ni in an sei ama chaudo piang chu a vel hrip zel maya ma se an chaulo chuan mi tina zong a thok lem lo ni in pupa ba chuan a sei ani tum khat chu an huana mu thein ain lara a mutu an then om te chuan fi atak chuan kan mulava ma se fit ruk vela sang dum ngel ngul satha tak ani anti he thla sang lo chuan chan nia mitam zokin an rin dan le ama pudo khan pa wange a soi chhon dan chuan tum khat chu kan nu pa in kan ram chuaka luikam lungpui pahnih in kara tanga lo chuak chang el kung lian zet mai patling pom khat tiat loi mai hi vok cho tan kan la a he chang el mak em na pakhat chu patling pom tia lai chu ani phunga chuan rit ve tak tur hi ania ma se zang em thunga chu wang chuan mi tam zok chuan he chang el le ram huai hian in zom na mak tak an nei anga he ram huai hian aron zui ho cheu ani ange min ti sak ani tin thil mak deuh mai chu he ram huai hi
chang el kan hon zana tang che in alo che ve tran ani ati bok ama pudau khan pa wa chuan he thil lo chuana chan nia arin chuti hian a seya tun ma in mi in kan nu hi an lo do ya he tianga thil aron thlen ta ka chuan an ron sut le a zia om lam chu kan pan dewa ma se kan tha chuak thei tak tak to lawa chemical zel ani e angem ti kan ngai to thina chu wangin tong trai pui kan ngai le ani ati eram huai hi sang ni som july tha vel kan a che deu bera tong trai mi te tong trai na zara sang ni som ogas ni som thleng ka chuan thom om le to lo ni nan sei tin let pan chong Emmanuel Nazarene rongbol tu reverend si lalpek moyan bible a chiara tong trai na anei boka ramhuai na tho chu abota ane pahni na ramhuai naw sena man he thil hi mana post ka siam to a kan thar tho le ram teang kapian ve ma dai ania kan venga thil thleng ani nge nge kum sang khat zakwa somriat pahni vel khan kan venga chung ko pakhat chuan veng tlabir dewa hian in an lua abang dap a chuat ting zai rual rem lo zeta rem khom ania chumi te chuan fapa an neya an fapa chu pian phung mel le cheji apo mi pa ngai tak mai hiania ma se thil rap thak le ti bai om tak mi te sei du em chu an chung ko alo thleng ta tlat mai ani phur kho chet lai takania zan khat chu ru asur pur burmaya zan lai mi mut re hun lai tak chuan an nau te tap ria an nu pa chuan an thang har lol maya ma se khuma chuan an nau te chu alo om der lo maya in hnuai alo zuk tap vak vak karingot mai ani chuat ong om silova kong khar le tuk ver zong zong la chung lama tangin an kal vek boxia chuti chunga naw sen va po lawak chon hlei theilo in hnuai zuk om deya trap tawak vak mai chu an nu pa chuan mak an ti in hlau thong tak me ani an fa pa chu an zuk la a amara chu engematia thil hlau om tak riat chun jom tur zong om lem lova ma se angai that thak talo hle ani zantin phei zong nilo ma se chu tiang chuan an mu thil lanin naw sen chu in hnuaya azuk trap ta fo maya an nu pa chuan mak an ti bang lova an rap let ling viau thin reng ani ma se ma ni ri la ra zong an phat san phal em boxi lova engwanga chu tianga an naw te chu in hnuaya zuk om ta fo nge ti zong tu hriat anilo rin dan mai mai a chuan an fa pa naw sen kha mi hring ni lovin ram huai ni angai an om lain then khat chuan ram huain in hnuaya a chawi thla thin ni in an ngai ve thung ti chuan khotlanga mi ti ti tam ber alo ni ta ani mihring pa ngai om phung lo dewa om thin na na chu nat lok po om lem lovin reilo te a thi tan nge nge a thi nu chuan a tharau nge ram huai ni jok don ni an bathara naw sen an fapa ang chi lo thu hi mi ten an mu thina an nu pa eroin an mu ve ngai lem lova soi sep sep atam tak via wa chuan an nu pa beng hial alo thleng ve ta chutiama ni fa te thlarang anga mi ten an mu thin chu mi mit mai an za an zak ang reng thin khop maya tlai khat chu naw sen lo in lar le lai tak chu apa chuan a mu fu ve ta lo maya apa thin rim le ril runa chuan hrei pui ala loka nang hi min timol pho tu in hi atia che hrep tumin atlan pheyama se chu naw te chu abo ta dai maya chu ta chin chu voi khat po aron lar le tong ai lawani tun nuwa upa hovin anan seile hian khati lai khan anin hnuaya hian sonplung pong hi akhat tlat ani ante thin pathum na falam biela pu ai chunga khan falam biela an omlaya an khuwa a thil heng pakhat a soi fo thin ni khat chu chap an hala khotlanga fe chu an ti awangin kho chunga tarle no pang chum chep bak an om lova zanria chum hun alo ni chuan lungler khuwa atanga an khuwa pasal ron nei rai pur pakhat chu kholaya atlan siam maya chunu chu pu ai chunga ina atlan luta a khur zoi zoi maya pu ai chunga chuan kha enge ni tamai iwat habar ngai ve han ti chuan chunu chuan kanau pai lai hi aron trap chuaka min rap lutuk ati tamaya an thenom nai vaya chu
chu tianga nau buchip choi anom mang hau silava mak antikher mai chu tiang chuan tum ni tum thum lai mai chu nu nau pai lai chu aron tap chuaka a pasal po in a hreve nge a an mang ang chuan ti tlak tumin thingsai khuwa nau chhar thiam an pana ma se an pan ber nau chhar thiam chuan ngai that lo na tura om lo thu alo sei wangin an kir le ta zoka kar lawa chu nu chuan nau chu a hring ta a an nau te chu pian to fel lo takin aron pianga a kut tin chu upa in thlan chhil tin nan tiang deuh hian a zung tang mor lama a kom lut vek maya a vot ngiak renga pangtilum aloi anei lo anti a hring tu ber anu chuan a hlau ta thlap maya a tri luatal leya thin thi po in amungam lova chhun kho enga po nute a pe thangam bar love anti chu tiang ani awang chuan chu nu thla chu vokin an hual saka nima sela chu mi zan vek chuan an nau te chuat laia an mut chu a bo dai ringot maya tlangwal ho chuan mei chernen an zong huaya ti chuan an khodaya tui khur muna chu nau te chu thi in an chara maktak main ataksa puma kutina sina numa akhat chup mayani anti an ring dan chuan si huain an siklum ta ani an ring ber ani heti anga mani nau pai lai ron tap chuak ria hi saitur an om pho mai palina zan tri bai om an hing han tu pe tri tre te ang I hriat to nu po alo na mai thei an nu pa in Mizoram atangin Barmaram Chin Hilsa an pem chawa falam lama mi in loin an khosa nu palim le in ngei tak an nia piang thar thave ve tak an nia amero chu pathian rong bola an chuak wak chi chu an ni lem lova ma ni thata thave top kan ti ang chi hi an ni deuh berang chu fa pakhat an neya an fa chu abok wak theilek lek to a an in lua chu tun ma atang poa in rang tia an soi mi lo adu lo hi ania amaro chu mi kwal thar lam mai an ania kho hring le ram huai an omang ti ngai na reng an hrebik lova an che vel mi te ro chuan chu in chu an thin rik em le an tri viau thin kha ani sia chumi kum chuan malaria atamin tui hri a hluar le a chunga thita te po anom hiala zan khat chu zandang ang thovin mutdona kongkhar zong chu thatakin an khar le thlapa khuma chuan eng thol takin an mutlar le thapa tholen po zarin thosi alu tang ti hlau takin an del kil veka an mu hil tabor bora zana lo reya nuber zun chuak thang har chuan nau te chu a han dapa a mutalwa tholen la chu pa ngai takin alo la indel kil dek boxia makti takle ngai thalo fe in khuma tang chuan achuka mutnalu chunga far thing chu achi enga a han kal phei de lek chule an fa naw sen chu chuat lai chuan lo thireng mai ani om dan chu ziak lang lo mai la chu tiara phlak el khena an naw te thisa awa muta thut mai chu thim tham zinga a tre tura chu vele an pa po chu aron thang har ta hlol la awa thlan phei thuaya ani po chuan an naw te thi dan chu ra phlak a tilu tuka a aw na samaya in chunga tang chuan an thenom te an aw waka thenom khoveng te po an lo tlan khom thuaya kongka an hon sak ngala chutia laulu tukle thabar ema an han mu chuan mak an ti em maya thenom khoveng te po chu in chunga lut ve ngala an va en nak chuan a hmum sa apiang chu an check clock maya a then an tre chuak tur boka kongkhar kal veka tholen zar thlap le del kil vek po engma khoidang lam om silwa naw sen chuata lo thir ngot mai chu thil dang engma ani theinan ring lova ram huai thil ti ni ngein an ring ta vek mai ani an nu pa chuan an hlavin an thawa amana om ngai na po an hremang lo hiala an naw te la thibok an ril ru na bok a hria apiang in an laina ta makpo anti em zel ani piang thar bula ma hetik hopa achet ngam chuan piang thar lo pheichu awangam donen ti in pa ber chu ain ngai tu na sak leya
amma aya lalpa thu oile tria ram huaite ngam lo khopa lalpa rong bol atul zia a riat pha taklau mai ani tong trai na te mangin tran ala na samaya an hlau na zong po lalpan alak po sak ta veka ti chuan an pa phei chuan bible chiar a at chila bible a chiar patluk luka tuna phei chuan evangelist hial alonita ani bible a chiar na sa lea ama soidan chuan khovel bible zong hi bo vek po ni sela pathian zara keiman angai ang thlapa ziakin ka siam le thayang ati hiala bible a rebel le ani nge yang voin ni thlengin bible ria a ti in chin hil sa chuan a ming po a thang ta hle nge a lalpa rong bolin evangelist ani ta hial re ani ole khati zong khania chiar sual le ti sual te mani chum no ngai dam don nia ngai nom iti nge ka be se